suwe kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung somnga le pakwana ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte chutia phun chong din hamun an thlen nei chuan fonga chuan ton linga chu thom dim deuh tur chuan zaizirin a han thila muang chang chuan phim phur emin an pan thlata zela vonga kaldan te chu uluk tak chuan abi ve kara thom chua mi lawa kaldan te chu abi uluk hle mai chutiang chuan kalve in thom dim po ol sam hle renga thildanga hlo thling chialo ma se masona chi khat jong anei ta phot mai voitam zuingat pheise jong thiam thil tam tak asar chok ngein aringa aruk te in alom veng peng to mai ni vonga chu hlam ni velin a phalowa ache zia tang chuan sapo amuto ngein ashria athalngul a koi kulpap taka phei chuan che haulo chuan a nanga chuan a thutarana vonga thal phang chu voile khata adok chuak zoka chu vele ek thot thomri chu ria in ari thangal rum mai ma se engma amu ve haulo thalngul chu la thla in ka zuila chu atum melo bok nen ton linga chuan thiana engsang ni ngai ikap fuem ti in ron pan nai pa chuan han zota vonga chuan sazuka lomale phun chong part lakha alo charmol mola kakap fue ma se tlem han ngak de photila aman mo thak la ve han ti chuan a se thiam lo hlea kan zui ngal mai don lovem ni nge zui chian ni lo zo ka han ti chuan vonga chu nui de warwara nia kadu na lai taka chuan kakap nge ya ma se chutin hetiang salian chin hi zong an tlungal mai ngai lo khop mai ti khan tlemin han tlan deuh sela kan thom engma a hriat lo chuan hlawak lawa a chaw kha abok nge yang a tho chuak theilong meang chutini lawa kan ngal mai chuan min hlau bok si kha asar hulai chuan thui tak atlan theidona rin ain chui thui a ol che kan ya man aharsani o ti khan han chol hadam te te sela an thi sen chuak khan ati chaw zual nge yang a han ti chuan alorin dan le a hriat thin dan nen chuan ain per san nge mai mi reng hian an saliam te hi rang takin an zui ngal thin ani sia vonga ero zongin chutiang chuan ati ve haulo chulai phun chong bul zola chuan an han thuduna vaibel an han zuwang fang phota vaibel an zu kham thleng chuan chulai hmuna chuan an thu chol ta lalfanu tuk thuan bar kham chuan chingit lampan chuan vonga chanchin no pang ho soite kha tak tak ni mo thang chua dir la akhim ha box si lo nen athian pa ro la zok khan dir triala khim wa mai box si thang chua pa ani tak tak lo niang ti in angai to na samaya chingit ila thlen chuan lalthian voin lam engti zai ngai rel don a han ti chuan chingi chuan voin chu kapuan bu ka vong mai don am ni kalo ti dewa enge thil dang tul am ni a han ti chuan lalpanu ngur sangi chuan san palove ke kapuan bu ka zo chau sia kalabang thar pe ri lo dewa ni ke zong ti hian klema ol de te po ka du dewe a voin chu kalo vun pui don chem niang a han ti chuan chingi po chuan khai a ati ziango tang chu ati lai chuan a chung te ho chu aram lama kal tur chuan an chuak ta phak lama pa berla lalin kai tur chuan a chuak ve boka nu berlein kom chak nu in puan ban puya min soma ti khan lo in kom teu khai ti in a chuak vele ta bok nen an pahni chau chuan puan bu chu an kai pharta puan ta mol chung chuan an ti na sangai mai ngur sang chuan lalthian ke jong karil ru a he mai ni zan la khan urwala khan min du zialir mai kha asai kurdup mai sia
uvung la hian min ngai sak me lo riau mai bok nen eng tia ti chi nge moni don leo han ti chuan chingi chuan ni e urwala la hian za bosal khopin adu mai si chia chuti kara chuan uvunga tan chuan in rol chu anuam hau lo nge yang ma se chutin lungai tuk te su khai tukin khan kuton linga ka bia ma se do angin ka soi fi aman ta lo dewa ani tal thian ti dan a hriat ka be sei de mole a han ti chuan ngur sang hi chuan oi nang hi zong i lo fing ma sale thina alom thin got mai uvunga min sil sak tu tan chuan a thango tang chu alo ti ve a an lui dun ar renga thudang lai chuan uvunga hi nimin tlai no pang ho har mai ai khan thang po vo nu chhuat thei ti in an soya chuti ni si dear trial po akhim ngai bok si lo he thu hi tak tak ani don em ni a han ti chuan ka chiang che bik lo na in tukena kutor ne na kanin bia ka po khan tlangwa lai thang voi ni chhuat thei ngat ani ti thu po asoi ngai mai ma se ke po ka hriat thiam lo chu dear trial akhim kalam hum ya lawani ma se chu thua zong kutona kala zo chiang don ni han ti chuan an lung rol dun ta hle a ngur sang chuan ke chu karil ru takhi ovunga ka nei theilo chuan orola nei ka tum hau lawania ka du zong po ani che lovin khwal kaya khiang oi tura ro ro chuan du zong lem lo laka khiang oi chu ka du lo tap mai a han ti chuan chingi chuan chutin tingot te su ipaten andu miau chuan ikal lo mai turasin alo ti ve a chuti angin ka pa chuan min tir lui hau lawang atumber ka di wangin nge nyang ka pa po in nang hi zong kan wang khuwa nge hian khiang oila ani lo vek point idu thlan na ngein ikal donia min ti thina sin alo ti ve boka urwala hi nang nei tamai che a han ti chuan chingi la chuan te ngo jela chutin min du ngot nang ma lom le adu chele nui pa chuan alo ti ve boka chumini chu hlim takin an tlin tla thei ta hiala ngur sang chuan a hodon chuan lalthian nang rem i hre thei boka thei top min chu pui sam ro atilom loma chinge po chuan lalpanu ngur sang chu a khongai ve hle mai ole chulama chuan lalthian lalungai reng su ka theina ko nga chuan ka tlan chi hau lawang ti in a thian nu chu thla in a hnem ve mol mola vunga chuan ton linga bula chuan tirole iwa bi zui chin tiang miang a han ti chuan an san hu chu an chui tan ta hala an nu aporin atan hlei thei meu lo ti po an nu om na la chuan a chiang viang mai thui fe an chui nu chuan an pialok nim troi buk bula chuan amei morwar chu an wa muta a vunga chuan rang takin ton linga chu ko muin thom dim tak chuan an pan nai ngal chata ma se a chet lem lo wang chuan awanga chuan a chet hlei theilo ni in a hria an van hai ta ka chuan lei chhuah hlu hian alo threng to mai ton linga chuan mak ati in an chui thui lo hle bok nen chutia ol sam taka an mu mai thei chu wanga soi kha dik hle ti po a re chiang ta hle mai mak deuh mai chu he sa zokhi alian lutuk lo na in aki ero azar narin a hreu bum maya chutiang taka chal chu alian hle thil sia mak anti don kher mai saza chal ain alian bik longa ti mai turani chutia an bel chian ta ka chuan wanga chon hlado han cham wanga silai an ken lo ve wang chuan han thom ul nga tur om hek lo le atopa po nukharna om san lo ton linga chuan eng tin nge niang kan thian te kha ka han ko mai donam niang a han ti chuan wanga chuan ngoite a boi thak box sia kan thlen chho thei mang chu mo an om na khan kan chan mai don ni a han ti chuan eng tiat ti tur eng tiat ti chu tum ni mo ti in ton linga chu a hoi hai kher mai han zon tur la in chu tiang kong mumal po om lo wa chuan a zon zo ve aring hau box si lo nen wanga chu a thlek vak ringota wanga chuan a han koilet vela chuta
a thal ngu le thal fang te chu ton linga chu pe in angai na a hre lo hle a ma se engma soi lo chuan thal fang le abom chu alo la ve mai boka chuta sajok chu a han choi lo pa a ko kia chuan a hlang ta der mai ton linga mak ti chu ameng bial kol kol ta mai kal ro le a han ti chuan le hoi that that chung chuan a kal ta ngala vonga chuan zui ve ngal zatin ton dinga chu a phazar zar mai te chu amak ti azwal ngei mai an leira la chuan dol zolowin a chim le hak khak thina ton dinga chuan in thla rong tak chuan kalo chhok ve don chem ni a han ti la chuan vonga chu anui ringota kal zel photte ti in alo chang zel mai si a thil ton to a chuan mak ati ber alani hial ome khochana ta na han nerwal zong alo ni lo chiang kher mai ti in angai tu ta ro rawa an thian tenen anin then na mun an thlen chuan an hanin ngat fel te te a to na chu a han kuk rai rai a an ni po chuan rang taka lo chhon ve watin lo chho to mai ra u a han ti chuan an ni po chu rang takin an lo chho ve ta ngala chon hu herzet ani to bok nen ho an du to ani doni an ti ve mai boka an ron thlen chho chuan zukchal ki hreunal zet mai an ron mu chu an meng phok chiang hlom kher mai hei engtin nge in tha khoi lai mi nge ti in zona chan sen lo an zot ani hote to na chuan I chan ngal thoi teng uti in changel na chu awalo khom ngal thoi thoya na cha to ka an pha nu chuan an chan ta ngal zong zunga awanga chuan a chan ne so in a zei hle boka an ol sam zong zong hle mai an phok lok loka in lama chan som tur chuan an siam ta ngala bom rang an kal man to lo bok nen thing tuain an kot hloma khwa a hlavak lo boka wonga chuan a kot hnem bok nen ha lutuk lovin in an thlen thei hiala an thlen in a chuan thlen khomin puro thang te chung kwa chuan lom ge mai zanria bol ala hun lo de bok nen rola te ho po chu an lo la thleng lova sa chu an han chan ngal zung zunga ma se an chan zo po chuan an sem mai lova rola te ho khalo thleng phot selati an rel ta zoka ma se lal sa tur ero chu puro thanga chuan a han pe thoya lalin a thlen chuan an lo chhon thoya in chung alu nu chuan hei in sa tur o voin chu vungate an ron hlor ting hlau maya zukchal aron hon hlau mai meng a ti in soinu mate kher mai lalpa chuan chu khoilam rawa nge an wa a han ti chuan ton linga soidan kha chuan chualama phun chong lian bula khana ni omasin khalai tang khan lo fing li za chu wangan zukchal chu ama in aron pu chawani chu mole amak te nia chu tiang mi thing chu kala hrengai hau lo nia ti in a phul hloya lalpa chuan chemte I paro thanga hi ka zu thlum ber ka han thlit te khai a han ti chuan an thu soi lo ngai thla ve reng tu ngur sang e chuan rang tak chuan a han thlit ngal thoya chutia ron pek pa chuan ka paro imi khwal pa vunga an tiami kha khano pangthen khat soidanin thang chhuwa pa te an tia tak tak ami ma se ka mo khan diar tiala khimmi silava han ti chuan hunrem changa mu chu man trang kai tum vena sakher mai lalpa le upahu po chuan chutiang ur sang thil zo chu an lo beng khon hlom kher maya ni e thang chhuwa pa ti in an lo hria ma se eng wanga diar tial khim lo nge ti ero an shabi khau lova upa sei kai chuan ani te take han soi chiang te khai nang mi khwal tuina I se chiang berang ti in an lo tong ve nak naka ro thanga chuan thutna chu han siam ramin mong ban chathian ka re chiang te viau bik lova ka ria dan chuan thang hi trum khat mai ni lavin trum ni a chhuwa der tong nge nge a trum ni na phei chu kan chi teng trum khana ne nge nge a rul ngan lian zet mai aron thata chu chu athang chhuwa non na anile ngala chumi tum chuan samak po lian em a khapa kha keini po min sem veka lalpa po kan ron pek nge nge chakha sa po hi kap thein
sa zai ziala aman ema mi wa hlo chamna po hian akap le mai thin an ti then khat soidan a phei chuan lasi a zola ni te an ring hiala di ome ati lai chuan ngur sangi chu alo in thing doka engama ma chuan alo thik ve hle ringota lalpa le upahu chuan nui hak khak pa chuan kan pasal tha ta khi chu thu te hi ithiam na ro e anan ti chuan ro thangla a phur na samai atum ram a soi thlen ma chuan thutam tak soi phot angai miaw lom le chuta thui fe a soi nu chuan ni e thang chua pa ma ni se mi te hua danglam bik ni te sang bik ni chu nuam atilo thin hle a chu wang chuan engama bi ka lo chuan diar tial hi akhim ngai manglawani a han ti chuan chulaya ho zong song te chuan mak an ti in chu tiang ta kam in ngai tlom chu an ngai sang le tlin ngei mai chu ta ro thanga chuan a thian pa ro la po hi vunga hruai na zara thang chua ve mai chau ni in an soi nge sin khatia kan khuwa an ron loi dona sapui an tha po kha vunga hliam nu che thei to lo kha rol hian an nuk a chata vunga khan a that tu apu tlat ani ome chu chu rola min thil dan po ni a han ti chuan mak an ti azwal ngai mai lalpa chuan hanin kaula hi amol phu thlak bok nen salu kan ron lom don ya hei sala chu min penem em mai leng hala han ti chuan ro thanga po chu a chuak ve ta a rola te po chu khothim ma do chon ron theng ve in kut begin an ron ngui hol hle a ma se an ron lu khom nuwa vunga saka an mu chuan an mel po hlim ve hle a hlim ve le ta dewa sa te po chu an sem zong zonga an ti fel nu chuan puro thanga chuan zute azuk sakle a chutia an rik lai chuan lalpa le upahu chu an ron in zulut ta dia an zinga chuan lalfanu le chingi po an ron tel ve nge a zuk challu lian hau silawa aki ero sheunal em mai chu moi an wa han ti kher ngai em o aki la chu film tliang rat mai bok nen hetiang renga sajuk kinal hi kalam ngai reng lo ti in lalpa le upa te chuan an zutin an thlek ngoi renga lalfanu chuan hei salulom na ti in zubel chu aron hoga chuti pa chuan khonge pasal tha chu ka han tu te reng ti in fen thlir chuan aron tu tamaya amel mun bok nen vunga po chu azak ve lek zok mai rola la chu alo in rol ve thoi boka rola mit me a vena wang chuan vunga la chuan amel thadu mek bok silo awahan boy thak tangai em chutia lalpa mevin salu alat san hlei thelo tila vunga chuan amurenga han hon don se chule chen atanga salu ringot han hon chu haulam ati bok nen athlenina han tar ngot se dik chain a rebok silo nen lalpa in azu thau hau ta ka chuan hetiang in banglai moi thei khopa pasal thani min te chak tu awani te lul ngai em ati ta khela chuan vunga chuan lalpa i banglai moi tu tan a thain karing kha saluka itani ro se aron ti chuan lalpa me po a thau uk mai enga isoi ti in vunga tong chu an lo thal fu lo dem ni ti in azot non le hiala vunga chuan lalpa i banglai moi tan a thange itani e an ti le chuan an thum hak mai lalpa lom tuk chuan zuk challu chu thlek wangin ole kawahan lom te lul ngai em tlango pa hele nangin pu chongot mai ro zanina salu kan lomang vunga khoidang chang kanin khoidang chang lang in kan theilawang han ti chuan puro thanga po chuan lalpa salu me zong kan lom hle turani alo ti ve boka zanria kil a hun to ema wang chuan lalpa le athui hroi ho chu an trin ve ta a tlangau pa po chuan salu chu apu chho ta luka chutia an liam tak nu chuan ton ling te ho po an chuak ve ngala vunga chuan puro ngai lo lama ingai em long chu mo lalpa khan a ozia kha ilong mu ve ngein karing khatiang taka
a o kol tu ni po kha tha ka ti pui lo deuh chia in ron la hun hek lo thu ka ron vai chat tangot ani kha han ti chuan puro thanga chuan adik chia ni wonga in tharung hau su khai ke ni ko lai chuan lalpa banglai amoi jok nge yang alo ti ve a ti chuan zanri an kil ngala sa an nga bok nen zan lama chuan sare boin an boi don ani mele rola chuan lalfalu in wunga amel gun ziate ngai do be ema amel na sat ziate kha alo mu ve ve ka aruk tak chuan a thian pa ngoi chu a thik ril ru hle maya khoilo kalna pianga hian wunga hi achungnung zar zar zel mai chu a thik lung chetan riau mai ma se wungla khan a thlek let ve manglo ti po a hre thona in khatiang taka adu in amma aya wunga amel na sa kha alom tikim tu zong animal lawani ma se engma soi chua atum lova theitop chua zelero atum ru hle a lalpa khan wunga chau kha so ma se kalvenge ero atum tlatani zanre enavel an sengfela pordel pa in vaibel an zulhat thlata chuti pa chuan wunga chuan lompa in wa na ram chu sa in tong longe chanchin in zona hun la kan nei theiri mangsi lova a han ti chuan rola chuan kan tong lo mai po ni lovin ari mara po kan thelo zonga di bere eng ti zia mani toni sakhi thom tak ngel po kan hre hau lo mai alo ti ve du a chutia ti thi khotsa an vor fe nu chuan ton linga te ho po chu an ron thleng thatanak naka kha lalpa khan kan thian ho kha min som vek ani chu kan kal nge yangai ome a han ti chuan an phur hlom nge mai an ni hi lal khon bol pa fa an ni a anin nai bok nen an ron charem chang lawa tualwal mani se lalin hi an loi sen lo boka chu chapa lalfanu po hi mo po an mukhat hlom hle a mel thajia hi anin soisiak ani hot mai thin chu wang chuan salu lom tu leng hal phei chuan an loi chak nge mai wunga thian an lo ni chu wani anin ti hle ani leng len hun zen zona chuan puro thanga ho chuan lal in loi tur chuan an tle chuak ta hlama chutia an hlim sa hok viau lai chuan rola ero a hlim na salem lo hle thunga ma se kal lo chu a phal bi khau si lo lalin po chu an thleng ta thoya puro thangan lu a han dil chuan lalpanu nge mai chuan lo chonin anin zuilu ta thama upahole an khuwa mi poimo chin chu an lo kim thup to a zubela alo tarbung to mai bok nen puro thanga po chuan azubel put chu a han ngat ve a lalpa chuan khalai khan thutna rem teu khai ti in thutna tur ta chu alo ko mu thoi thoya khaile hei kan mi du chin chu an kim ti ani thei ta maya khonge chemte zu kharan sem phot mai teu khai a han ti chuan chingin an chuan rang takin an boi pui ngal thoi thoya ngur sang nge mai chuan ron sem kwalin wonga aron sem ve chuan le peta mai lo chuan ama nge chuan atul takiang kiang maya abula thuvereng rola mi ta kham chiang nge mai chuti pa chuan pasal tha chung chuang hi zong du sak an phu em kherani a han ti no nap mai le ngala wonga po azak ve lek lek mai chutia zu an sem zo nu chuan a thlum a kai thaboka sekin ho khat piao an khiat zo meu chuan an kho hoya toy tak mai upale no pangpo anin rol thuak to maya trum ni na an sem chhuale meu chuan lalpa chuan ka banglai moya an pasal thadang lam bikin zuksia lu ngai min ka tir tak chu mo khoi nge pathloi deng rum chom khuang beng la lam in thayang o a han ti chuan le deng rum a chuan khuang bengin la an thil ta le banglai po an mu phameu don em ni ti mai tur ani hlom to mai chuta veng thlak nu thloi chalkungi a hanin the tril meu zong lam pui chak lo rual hek lo le puro thanga in sum zo lo chu aron per chhuakin
chal kung chu aron chhai ta he maya lam zong an thiam du nang ge ne chuta ton linga lam chuan khonge lalpa meu chu kai ka zom love lalfanu hian zuk sial ki chu lam thain han lom te se ti in lalfanu chu han kai chuak ta le kai phel phol ane vek to bok nen tuma za zo lo chuan an ron dir ta cher mai zong oi ke walung mol hian katwal zo lo ti mai a ol nge yang le vunga chu ron hel pa chuan khonge pasal tha chung chuang wal nge hi kan lam pui tiang ti pa chuan vunga chu aron kai tamaya vunga chuan rolamit mei aveng bok nen ngoi te lalfanu min ngai thiam te kalam ngai hau lo nia ti in alo tang deuh truka ma selal pa ber chuan e khai chutin changbik mata che hetia kan lim lom na bulber ilam lo ten le alo ti veta ka chuan a chuak veta nge nge a chuta ahanin chhai vel che chong shilfa ka tling hial ome khwa wang pa chuam ni om li ani e mai fanga tu han khum zorwal ani lo bok nen an vahanin met te lul ngai em chuta wunga chuan rola chu kai chuak ve in lalfanu nen chuan an hanin the tril dun le ta chutiang zel chuan bidang kai chuak zelin zula an sem reng mai bok nen an limin tu dang an vahan ngai lo te reng em lalpa me po in afanu zezia tang chuan wunga chu a thu hle ti la aman ru khiau mai bok si lalnu la chuan chutiang taka mi bik le kong engkima me chia ta tu sam chu afanu tan chuan alo thlek bing ngat boka wunga la chuan zu po rui har te khop chuan a thian pa mi mei aveng ve thung loi si rola la aril ru ruk ana vong aril ru ruk ana vong phong mai si nen anril ru ha dan awahin ang lo tak em chumi zan chu phung phang nei lo zet chuan an trin thei sama mani in an lum thleng thei sama ni hot mai wunga te po zolbuk loi lovin an thlenin pa shoi ho pa chuan chutianga nam hom chung chuan mi zinga mut an chak lo buk nen thlenina an mu ve ta ngala zing lama khan khatia an zu inin an ne tak deuh khan wunga po in thia tura pona chuak ta chu lalfanu chuan phim phur tak chuan azui chuak ve wata wunga thin khon bula lo in thiar mek chu banhai watin owong min hria em ti in zoi sap chuan ava bia a wunga chuan hre boke engin ta ti in ro chang ve a hoi zak chung chuan owong min hre thiam sham te khai ilaka hian katui ral zo tak ngel don zak thelo min ti em za po ka don zo lo ni ti in tu man mulo ma se thim zinga po a mai sen ton chu min an muang ti lavin akun shama chuta wunga chuan lalfanu ni e kanula mu to zong song zinga nang anga mel thai kalatung hau lo ma se chuti role ro chuan ka thian pa hian a til lo chau che ni a chuti kara keilo in rol ve chu katan chuan thilha saber ani hialang a han ti chuan ngori po chuan soile aina hawanga tit kher mai ngoreng chuan wunga hnunga chuan awa bei thlopa wunga me po aril haingian mai trongai na hrelovin mel tha lo ti ruk em le alo du ruk ve em chu soi chua po ngam lo khopin a thian pa chuan alo makhal boxi chutia ngoirenga namlai chuan rola chu aron pai chuak naknaka thade tir eng roi noya wunga le adu ngoi lalfanu lo in kwa chu aron muta ading chota a en ngai en renga a tong lova a chison heklo mase azu in chuan a nei de bok nen abulak laka wunga chuan ngore chu han nem sonin ani po chuan rola chu a mo ve chia an phuna sakher mai engma soilo chuan kungal chung chuan in chung lam an pan ngal jata wunga chuan engtin nge a thian pa hnen a chuan a soi fia ta kang a thian pa in adu ngoi thu alo hril vek to sia chuti chunga khatia lo ompui kha eng tiang takin nge rola chuan angayang ti in aril rokal thui kher mai
ma se ru la po chuan engma a soi hau lova azung turtura azun zo chuan ngoi regen a in anin zui lut vele ta atuk zinga a thian pa han mu chon chu a thil hre ber pol ani ta hial ve ang ma se chu zong ati nge yangai ni an thlen in nu chu tap chaka chuan ari rak raka me a chem ri phat phata chumin hulok chuan nula te chu ron thovin tui chu in an liam ta thoya ma se mai mi ching rengin a tho chuak du mai lova rola la chu alangnar ku ka revak lawa chuan an tui choi po lo thlangin buden tur choi chuakin an rile tak karkara chuta tho chuakin a mai te phi in buden chu awa pui tanguta an ni la chuan angai lo I cha om te lu den lo wa om mai te an lo ti ve boka ma se ka chaw reng lo ti in aden pui ve ta thawa revak lawa chuan rola po ron tho ve in angoi choi kher mai an buden zo nu chuan taplum bel chuan an thutlang ta a ole kha zong kha tun truma ta na kan ron da theite chu anile ta e